tunai này rong cái ball mẹ cái này hi cái cho chum mình ya he lại mi hi hay lại mi tiếng quỷ anh ya chuan he ti lai mi kan bu anh ya tầm về tàu có mấy he ip sum ni chu về tàu rong mấy chuan he lại mi hi kan bu kan ya hi ka ip te chuan he lai mi ka uru ta te bu kan ya chuan he lai mi hi uvi ta te tham ya ta hian kan kariak thin ani chuan a lang lo chi chi a he mi buk phe na hianin bathroom sorry in bual na zau tak mai a ma ta hianin helai khu mi thlang ami te kan ari te lampang mi te pon se kan thlam tu la hen lo chhawang awanga ta hian bual thin ani nuam man te thei kawp mai hena kan lo let leam chu chum hi vilangai bok sia